Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule Paul Clark Khlani som pathum thole ni ani a India military news kan puang le don ani chumi ma chuan Afghanistan khopuya bompuak chungchang hi han puang masalok tiang kan hriat angin Afghanistan chu Taliban hawin an thunu na sarkar an din to a helpol dang nen lein be zeu ma se boina lian tham ma lo ni in Taliban ho chuan an soya helpol mun lian tham ma to lo ni in an soya ni chu tiang ani mek lai chuan nimin lama boma puak le ta dur mai ani Kabul khopui hotel be ani Kabul chimthlang lama hotel pakhat chu thotan ni khan be ani ti security official chuan a soi he hmuna hian puak ri na sa tak le silai ri hriat ani ti soya in be na chuatan na hi guest house a ni a soya ni hei hi ramdang mi te thlen na sat na hmun ni in Afghanistan tlo tu Chinese entrepreneur te po he hmuna hian an thlen lai ani media te tarlan danin security force te chuan he hmun hi an thleng hala Sahar eno kot thlera pui khoina thlen na hmun chu security force ten an hual ngal Afghanistan khopui chunga police command thu puang tu Khalid Zarran chuan pui khoina a bultan tu te chet na hi ti top tumin he thu buat sei lai hian be pui thlak me ka ni te soi Taliban sarkar thu puang tu Zabihullah Mujahid chuan nimin tlai khan he hmun be na mi pathum thi na chu chin felani thu soya khwaljin thi an lo ti soya ma se poi khoina thlen lai hian tuk vera tanga zuang chuakin ramdang mi pahni an hliam ti soi he thil thleng nia soi fu te sa le social media sera chuan building hnung lama silai ri hriat tur oma video thren khata chuan building sang tak tuk vera meial hmu tur oma chunglama mai khu azam chho ngoi bokani Kabul poi khoina thleng hi Afghanistan a China ambassador Wang Uan Taliban sarkara deputy foreign minister na thokmek Sher Mohammed Abbas stanik zaine na anin biak na Afghanistan a ven himna chungchang a soi chua hnu ni khatna thleng ani US hlop sarkar an pai thlak hnuwa nikum August thla a Taliban ten an ram thunu na an lak let le hnuwa Afghanistan ven himna pek hi Taliban te tumlian berani a ISIS tlema zong la tenen Taliban hian buaina an nei zeu zewa an lein kap le zeu thina US in helpol lian bera an lo puan thin Taliban te hian Islamic State ro pui tak din chuan tum me kani sarkar rin tlak ni tumin an bei ve meka mase khovel sarkar tam tak chuan Taliban te hi an lapom du lawani India chuan Chinese military thil ti dan enfia turin Eastern Ladakh Sikima drone a thon India security force te chuan India khochak biala Eastern Ladakh le Sikkim sectora line of actual control LAC dunga drone thar anda heng drone te hiram ria China sipai chakta karon inzar phar mek uluk taka enfia tura da anni drone squadron thar advanced unmanned aerial vehicle chun zan chol lawani ni thleng surveillance mission ti thei mun ranga da ani a squadron pakhat chu Eastern Ladakh sector naya da ni in pakhat zok chu Sikkim sector vil turin Assam le West Bengal ram ria da ani bok ni in defense thu nei tu te chuan India today an hril heng squadron pahni ta na drone an lei te hi defense force ten an kol sa a in athra zoka a advance zok hle mun zau zok po avil thayani anti India sipai ten an lei heng drone te hi satellite communication link nei vek an ni a an sensor te hi India defense kol lai a in a changkang zok hle ni in thudon na chuan soi India sipai te hi an LAC huam chunga Ladakh khochak lama tanga Arunachal Pradesh area thlenga China sipai te malak na chu uluk takin an thlir renga an vil renga kumsang ni som ni a Galwan area atanga inbe na chuana atanga Eastern Ladakh Chinese ten unilateral aggression chol lova mun tam taka chet lak na an nei nuwa nasa takin an ron inzar phar ni in an soya
an chakna an sawng het zel ni in India lam chuan an soi heng drone thar hian ral thuam pai lo ma se ral thuam pa ya mel ma bei thaya ti changklun thei ni in chu tiang tur chuan option an nei vek ni in thu don na chuan a soi bok India hian project chita lian tak akal pui meka hemi hnuaiah hian security force te chuan an fleet om sa Israel atanga siam heron drone chu communication facility thazok le missile thazok manga ti changklun chu man an du a hei hian mel ma omna hmun hlataka tangin beipui thlak thei ani ruam handanang chuan he project hi Israel ral thuam siam tu tele India farm te ne na tangtlanga tho ani a IAF hi he project a hruai tu berani he project hnuaiah hian Navy le Army te chu Israel drone na zawk a hmel ma bei theina surveillance le recognition spot hazok manga ti changklun tum ani Russia in UN a India a thlop vele ta UN permanent membership turin Russia in India thlop Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan India chu United Nations Security Council UNSC a member nget ni turin a thlop ti soya New Delhi chuan khovel huapa le heram bela adin mun poimo tak mangin UN Council a hlutna a bel cha ni in Lavrov chuan a soi tuna hian India ram hi economic growth lama eibar sumdin munde chuana lama mahruai tu ramzinga mi ni in ka hria a mahruai tu berpo ani mai thei population a po ramdang song a in an tam thuai don ani New Delhi hian harsatna chi hrang chin felkonga diplomatic experience zau takana ya chutiang bokin thu nei na le abial ming thanna he biala ming thatna nei bokani ti in Lavrov chuan a soi Russian Foreign Minister Sergei Lavrov hian December ni saria Moscow a Primakov Readings International Forum a media te zona changin he thu hi soya India hian United Nations baka South Asia a Shanghai Cooperation Organization SCO chunga integration structure hrang-hranga active role nei mekani India hi Shanghai Cooperation Organization chunga South Asia a integration structure hrang-hranga tela tin United Nations sa po phusa takni in active role la meka India hiram thale mason na du ani satlia mai lova khovel dap chuaka hruai tu ni na konga din hun thatak alu meka ni ti in Lavrov chuan a soibok hemi ma hian Lavrov hian kumin September thla a United Nations General Assembly voi somsari pasari na thu a soina Africa Asia le Latin America ramte UNSC a tel an ni chuan Security Council chu democratic zok in akal thayang ate abik takin India le Brazil hi international actors poimo takan ni a council a permanent membership atan chiar turan ni ti in athu soya chuan lo soi to ani India le Brazil chuan Japan le Germany nen tangkopin UN Security Council a tel turin dil na siama hei hi multipolarity chin chiana ani khovel dap le huap zo kani ti in Russian Foreign Minister chuan a soi Lavrov chuan India le Brazil hian khovel huap le rambial chungchang global and regional issue an din mun poimo tak hreringin UNSC a inghlut na nge an bel cha thayang ti kan muto ani ati ram som panga omna UN Security Council a permanent member panga zinga US UK France le Russia te chuan UN body a India tan permanent seat siam chu an thlop ani hemi ma hian UN a UK ambassador Barbara Woodward chuan India Germany Japan le Brazil tan permanent seat thar siam ani baka council a African ayo nget siam hi kan thlop ani halo ti to bok tuna India in kumni chung Security Council anon permanent member ani hun chung chu December thla hian a top don ta a tuna hian ram som panga omna Security Council hi India in a kai hruai mek ani kumni chung UN Security Council a member thlan tlin ani chung in India in Council President na achil voi ni na ni a India hian ma in August sang ni som ni pakhat khan UNSC President ni na lo chil to bokani
ole tuna tan chuan khati zong khani le phot se chanchin thar le update zo ki lo ngai chang le don nia